Damdo in lama tian kong ward lama po madam din le jaw ming ba ka kya jen le doctor jaw te chuan tian kong surgery nei ma ompuin lau turin an lo fui ve mol mola madam lin chuan tian kong chungai tu em in aku ta wan deuh chut mai tian kong po chuan a lo thon tho chu lo soi ve in jaw ming chuan imu hi lukanga I har le huna engkim a thato ang ti in lo hnem ve boka madam lin ne na chuan surgery a zo huna nu ti in a ko the ngem ti in tian kong chuan na zot le a madam lin chuan mi tuitling deuh pam hian a thei thu lo chang mol molin alom hle a ama veng him chin tu ni ya angai a chi or chu la thla in tian kong chu a or tir ve boka jaming chuan chi chu lo mu ve in makati hle a ya na anui na pek nen khan ain ang cha ti a shemya wani tian kong zai po chu chanin jang je ya ron lang ve boka jaming chu ron hnemin engkim a that le tur thu te aron shila jaming po chuan ramdanga changa specialist a chalu saka wangin lom thu chu alo shil ve boka tian kong zai tu chu ama biak saka alo ngai mi ani in lom thu soi nan zan ja ale sak tur thu soin jang je la chu alo phur hle a thu soi wong reng tur cha in na thok turin akal san zuya thil thlenga omani chuan be turin a cha ve ngal bok yan te po an tu mangin thila kal ta cha lawa an bi chana poisa tam takanin se na ngai don king yan chu a in thlashungin poyati hle a an file poimo kol tu le mu tu yan ti lawa ama chawani bok nen yan nero in ati ani ring lawin ala ring tok le thung jameng telampo doctor zai tu churun chhuakin chhatakin tian kong chu an zai thole amitin kho a mole thei thwai tur thu ron soin an hnim tlang kher mai jameng chuan kya jen le doctor ja kutin kai rala mu chuan thil omdan she thiam takin an han nui ho kher boka restaurant a zan je ai ho suin an hnim tlang hle jameng chuan doctor ja watan chuan tos nein tian kong ta na athil ti tam tak te she rengin director ne nangin tlat lo ni se chu tian kong tan in zai chu thil har sa ani tur zia te asia a doctor jao chuan ingi mo lo soi tum ve zoi ma se jameng chuan mi in ngai thlom takani thu soi le in ma se kya chen nen anin kar an shil lo wang chuan alom lo der hle a kya chen chu in rol vatin tian kong wangin a boy bok nen shilna hun a om lo thu in lo pha ve zat bok jameng nen tos neya anin tur chu jameng no chu juice nen chuan kya chen chuan ron thak sakin zuwa in thailo thu chu aron soya an chan dun chuan anin ngai twa hle ti chu alang reng bok doctor jaw no po kya chen bok chuan an shat hau lo la in zu aya thing pui lo da diam boka doctor jaw pon a in chu a sheve chia madam lin po chuan tos nei vele in doctor jaw ne na chuan lom thu chu a soi ve a doctor jaw we ro ati nge ngei turani thu lo soi ve in welfare mi le sa thau ani thu te chu a soya anin ngai tlomin an ril ro thiang lima an ngil nei hlom bok nen madam lin chuan mo nuam ati hlom hle a an ni pathum ang vek hi khovela hian om se chu khovel nuam takani arin thu chu a soi hial bok until ai zo chu motor la turin doctor jaw le jaming te chu parking lot lama kalin madam lin le kya jen chuan dor ko ta chuan an lo mak thunga motor park na laman pan pa chuan kya jen nen an chung chang chu soi ma sa in doctor jaw po ahlim ve hle a anu dewa ero thu tak zatin tian kong chan pui tu chu ama ani lo thu jaming chu a shila jaming la chuan ama a soi sha to thu le jang je ani thu soin rampo na changa pui tu ra thil ti tu po ani thu chu asoya ma se doctor ja we ro jang je po ani lo thu soin alo chang le tlat jaming chuan makti mek tak hian lom thu a shi lai te khan engwanga lo pom nge aniang ti in a zot thunga abula zandra kil na rem chang chan adu lo wang ani thu doctor ja chuan lo soin tian kong chan pui tu dik tak chu shanghai company chairman ani thu chu a shil tlang ta tol jaming chuan makati hle a doctor jaw bok chuan rampona corner donor center le organization te ne na insom na siam tu po ani thu soin chumi nuwa sri lanka lama donor tur a mu dan te chu a shila
tian kong petu te khai yan mu vek te an lo ni reng ti a hriat chuan makati ve hle a engwanga ahma a hrial to lo nge ani ti ril ru ha mel taka zotin tumdang anei arin wanga ni thu in lo chang maya yan ne na engkim anin hriat thiam lo te chu chingfel turin a hrial bok chutiang ti na hun rem chang anei ngem ti ero jawmeng chuan a hriat lo thu in lo chang thung yan laka a dan zong zong nen a be sei na asang lo ti chu a long reng bok Madam Lin chu jawmeng chuan phurin Dr. Zhao le kya jen te nen chuan anin chen sang ta boka an ho konga chuan jawmeng te chuan tian kong chung chang bok chu soin a kho mule thei tur chu an lom hle a Madam Lin chuan jawmeng laka chuan engtianga lom thu soi tur nge a sha lo thu soin ama omlo ni se ti dan tur a sha lo tur zia te soin jawmeng chuan tian kong nen anin ton dan chu khwanu ro ta lo ngai ve thunga anun chau la ya ti hlim tu berani a tuna ani na chan pui let ve thei ta boka tian kong tan chuan a u nau nu ang mai ani thu Madam Lin chuan lo soin jawmeng chuan ama po to na chang chuan anu ani to thu chu alo soi ve boka an nui dun le chin jawmeng bok chuan tian kong surgery anei do na a lo thon zia soi chuak le in ma se Madam Linin a chia pe khan a ven him ngei a be sei thu soin yan nen an chin an zia kha a ril ru chuan a vong renga Madam Lin po chuan soi mai tur a shelaw jawmeng in Madam Lin a thla zo in a thlen chuan man mo taka ru ma tlan lu tin a kal zuya yan a chipe ka da chatta kha phor zui rok rokin Madam Lin ta nen khan adang lam hau law thil tam taka ril ru a alanga Madam Lin in no pangte ani la ya fa anei thu le a hlau tak thu a shil te yanan anu in anu che om chuna ni thu a soite yan le Madam Lin anin mu ma sak ber chuma Madam Lin om dan zong zong te angai twa kirna sa hle a thilrin hel om tak a she chuakin a in sha a tablet chula in Madam Lin le yan ti thla alak sakna chu thalak manga facial recognition test ati theina application mang chuan test nein 97% lai anu ani theina anei ti alang takul maya jawmeng chuan makati hle a thil dikani nga chuan yan chu chairman jawbin li fapa ani lo ti na ani don ti a she chiang hle bok si jawmeng churon langin zantlai lam to mani se uncle fang chu a beta thawa a chanchin te zot ma sa in a hnu dewa yan pian lai khan na om to ti ro ti in zo na asiama uncle fang chuan a zo na zo chu makalo ti hle ma se jawmeng chuan yan birthday lom chung changa a du vak lo dan te soya lo phamarin uncle fang po chuan nui hak hakin ano pan lai changa no pangdang lambi ka ni sia aron soi ve boka yan chu Sydney ya pianga ni thule khati hun lai khan chairman jaw chu project poimo tak boy puya chaina a om thule a pian do na ero kalve thwayan tum thu te soin ama ero chu yan chu kar ni la ya apian hun tur an chhut a ya apian ma ta ka wanga chairman jaw nen anom ve tak lo thu asoya yan nu chu ama in rampo na chuan alo in boy pui vek thu nen chairman jaw in thiam lo zia te po a shila jawmeng chuan uncle fang thu soya chang chuan thil a sha thiam chho ta zel ni in lang hanjing le a li te angai twa thu soin atlo le thwai tur thu te shilin anin biak na chu an ti top zuya dokane ya nan achia pe ka da chu en le wangwangin anu mut na room lama chuan na pheya anu chu ponsin thatirin thomno bo ma a passport chu alapa boka mun hla taka akal lok don thole thatta ka lo om tura cha in alo ho huna chuan mi in an sha thiam lo na te chu are to ngeyang ti in a chwa san ta ngal Shanghai company lamron langin vice president Jiang chuan Jiangje office a Jiangje ngak chuan alo om renga Jiangje ron lut po chuan apa lo om ve reng chu makati deuh tlat mamo anei nge ani ringin apa chuan engi mo pe hel tak hian an soi kwa le phota Jiangje ning deuin phone games a khel san ta ka chuan a phone chu ron lak sakin ama a takaron chu thla a project a puina amamo thu chu a shil ta ngal Jiangje chuan ama a project boy pui tur ala nei ve thu chu lo soin Shanghai thokte poin na chatak thok lo anga an ngai thu chu alo soi ve thunga
apa ero in a project lam chu thatta ka ti tura mi an chhor thei thu lo soi ve thungin a project chung chang mo chu soi puin chu project ka tan chuan a poisa zong zong a sen to thu soin jang jela chuan chutiang project be sei om tak nia a shata poisa mang tur chuan du thlanna a nei lom alo ti sam e thung Vice President Jiang ero in ya nan man to taka bit a thelu ve tho thu soin chu project nei nan chuan kong enge mo taka shat le ngei arin thu asoya a fa pa poina chu amamo tak zet ti alang chang reng bok ni thum chung in ngai to na hun pek tur thu shil zuin jang je pon ni thum nu wa a shil tur thu alo soi ve maya Vice President Jiang ero in ya nan second railo te chunga a chan thei chin thila in ngai to na adu tambi kem chulung oi vak lowin a khai khin le sha ma jang je ero alo lung oi to bik law ya nen khai khin reng ani awang le sport institution a championship final an khel nu chang khan atluk lo ti a in she ve reng to a apa ero in chaka du hle ti a shil le sham nirei vak lo nuwa Zhaoming po Australia lama changa ron ho in tian kong chu dam do in lama atlo zuya amutui ema wang chuan ti har lovin achi madam Lin ortir kha en sakin yana pek aken nen chuan en mil boka alo in angchia madam Lin po rei vak lawa lo le tin Zhaoming muthut chu alim ve hle a nirei lo te a om bo hlan po a tian kong ngan angai thu te lo shilin tian kong din mun te po asoi zuya chatlam apan zel ni in alang Zhaoming chuan madam Lin chu biak loka du thu a shil le boka pon lama anin zui chhuak ta ngal bok in chung zola in zui chawin Zhaoming chuan ya nan a chipek chu phorin madam Lin ma a chuan a khai lang ta wa a chu chi le tian kong a pek te chu ain an cha thu soin madam Lin chuan lo thon mel takin a sha thiam lo thu chu alo soya ma se Zhaoming chuan a chana ero alo nei sa thlap to Sydney ya kala mi pakhat a mu thu le chu pa chuan thon thu pakhat a shil thu soin madam Lin chu a lau thong le zwala chu pa chu tunge a zot ngal Zhaoming chuan madam Lin chu mel let ve reng chung chuan doctor ni thu shilin a thil ton po kha ala sha chan viau thu a soya a chan po a na a chan pha na ani wanga ni madam Lin chu a chap lek lek to Zhaoming chuan engkim she sa in yan chu a run hnai ani ti in a chong khum ve ta sak saka Children Welfare Center in Chanpuina an don te po ama hnai le zwala du wanga pu in baka engtin nge ama fa ngai chu akal san thei ti azot ta sak saka madam Lin chuan ring tak hian ati lo thu soin alo au ve boka a chap tho thang ati to mai Zhaoming ne na chuan college no pang mai ni in ala a a mi pa tongin a hmanga emoti ya anom duna a rai tak dan te ma se a chung te ero in nau pai an phal lo thunga wangin titla ture ro chuan a chak tok si lo a hring ta a hun lam to run lang ngalin madam Lin chuan nau nei na ruma nau ve mekin pon lama a pate te nu pa chuan an lo ngak ve boka re vak lawa doctor lo chuakin tluang taka an zai thu chu an ron shila akal son nu chuan an te chuan apa tel lawin fa shimbok nen anun a chhevek don ti in hlau thong a apate po chuan nau te a en kol lawang ti in an fanuma khwa an ngai na lama nau te chu a thi angin an shila madam Lin yuling chu a thusha ta wang chuan a chapna sa in a oi thei me ulawa ma se a nau te ber mu tura to si lawa tun hun ron lang le in madam Lin chuan anu te thu shil rin mai lo kha chu ti thei danga om lo thu a shil boka ma se a cancer twar thi lek lek to in a fa pa ala dam thu le fang mei chau ti mingpu an pek thu a shil le ta ka wangin yan ala dam ti a sha tak chau thu te asoya hun yam to bok ron lang le in Sydney dam do in cabin pakhata chuan mei chia la upalo tak hian nau te pomin khuma chu chuan dwa takin en kola nurse pani ron lu suin nau te chu a thi a changin darkar som pani aliam to boka wangin lak sakan ron tuma ma se a thilo tia lo changin alo thin rim kher mai madam Lin patte room kalpel tur chuan an thom lo sha in alo ngai thazuya nau te chu lak sak ngei angai to awangin an lak sak lui ta thawa anu mei jau chuan na sa takin lak sak lo turin an kalyam thleng chuan chap chungin angen lum boka
chuta pon lama lo ding reng madam lin patte a chuan ngai to na thar nen room a chuan a luta afa a chan him thei ti awa shila ti chuan madam lin nau te le a sha jeng na tur chi nen chuan an peta a mei jaw la chuan afa taka ngai suin adwat em bok tun hun lo lang le in madam lin chuan anu te in a thi do na a thu shil a shat nuwa yan chuna sataka zon thu te a topa a mu dan le ma se ani chuan chung ko chatak ne hin a du thu sam zong zong a ti thei ti te a sha thu so yin chu wanga lakir theilo ani thu chu chap zoi zoi chung chuan a shila a thil nei engkim chu a ti chha sakang ti a hlo thu po soi telin a chap bang hlei theilo jaw mingi ro a thinala rim em thunga a torna sa ti a sha thu le a khongai lutuk ti shilin ma se a fa pa chuan a ma le anwa hwa thu so yin chu po apa an tha sakemo a ti wang ti in thin rim tak chuan a soi ve boka na sa taka a in thlak dang lam tak thu te so yin ma se thil nui za thlak takero jaw family mi le sa alo ni mi alo ti in ngei om takin a soi chuak ve zuia madam lin chuan na sat taka ngai dam lo dil molin a fa pa wanga an torna chuan a ai o in a ngen loma jaw meng ku chu wanin thil pakhate ro ngen du anei thu chu ala soi sham yan chung chang chu soi chuak lo tur le anun zong zong a chal vek thei thu shilin a ngen chok ka jaw mingi ro a zoi nok to thung madam lin chu melin ril runat mel tak hian ama a nai chan po yan wang chawani empty in a zota madam lin chuan ngoi wangin anin mu ma sak ber chuma khan ama jaw minga khan ama madam lin no pan lai a in mu thu so yin a thin lu zong zonga yan pa mangai tu kha ti in a shila yan a mangai wang tal po a thuruk chu zep sak tur nge nin jaw mingi ro in mangai na chu atan phurit mai ani thu alo soi ve thunga madam lin a kalsan nu po chuan madam lin chuan atan tal a zep sak thayang ti ro ti in ron awle shama jaming chuan a sha lo thu chu alo soya madam lin mang ang bok si le ti ngai na shelo chu a chap zui tangot jaming po chaw taka in a ho thlengin yana chipek chu a en wang nuwa ada cha a madam linin zep sak tur angen lum te po chu za sakin a tablet a face recognition ati na te po chu a delete sui ta vek zan tlai lam to yan chu rui takin jaw kwang chuan a ron kwa ho a khuma mutirin jaming po chuan lo boi pui wata business trip nei zau cha engwanga social engagement tel nge ani ti jaw kwang chu so tin jaw kwang chuan company in poisa anma mo thu le anun chu poisa mu nan ringot a man thu lo so yin jaming po chuan ya nan company tan a thorim zia a sha a jakwang ne na chuan a en kol thei thu shilin jakwang po in ama mo chuan eng ti khuna po kol tura shilin a chwa san ve ta ngal jaming chuan yan chu boi puin ba chu ma te alwak le ri boka khuma amutiu le nu chuan a roi lo thu so yin zu te ala lambel zuya jaming chuan omdan chu hmun do ma ti lo hle zu chu lambel rengin chairman yangan no khata in zela million khat poisa apok tir tur thu so yin no som dang alambela jaming ro in makti taka melin no engza chiang ngi a in a zot yan chuan hlimel tak hian somnga tia lo changin jaming ro in rap thla ka ti zok hial ama nun chu angai to ve mi alawem ni tia zo tin yan chuan roi tak chung chuan sheng hei poimo zok thu ala soi sham sheng hei te chu angai ringa lom ti in yan ro in sheng hei in poisa anei lo thu chu a soi ta tol bom rak mai ani ti in apa khan khang kum chung khan engtin nge alo en kol thei zok ti te soin angai san thu a soi sui boka apa chu ati beidon thu soin adam chung hun sheng hei tan lo mang to tu apa laka chuan ein thiam lo hle a sheng hei chu en kol chalo anga in nga yin ama le ama ain beng zui jaming chuan a ruiwang ti sha in alo dang wata that takin amuti ra yan chu alainat ve tak zet ti amit menga chuan na langbok atu zinga chuan sister huwa chuan jaming nu chu park lama le na du awang chuan phur takin a chwa puya jaming chuan film khur turin a cha na sa hle bok ankal nu loka yan chu office kal tura in siam pe ataron chukin aluwa dom vong boka
Zhao Ming chuan a zia deuh tu em ti lo zo tin ian chupa ngai tak hian a bia a hma anga tlon le ti lom lo hlau reng reng ang khan om to lo ian hne na chuan tian kong ta na athil ti saka wang khan lom thu soin alo ngai dik lo na awangin ngai dama dil zui boka ian pot chuan lo chang thave mai Zhao Ming bok chuan madam lin tlo atum em ti azot ian chuan tlo na chan tur alo nei vak lo Zhao Ming i ro chuan tlo ve tura adu thu le tian kong po alaka athil ti sakte ba ka fui thar ve reng angai thu shil le bokin yan po chuan lo rem ti ve maya Zhao Ming in siam tura in chung chawa tum chuan kauding le in abyak dan chu ala shat ngai lo thu a soi ve hlol bok Zhao Ming om dan chu maka ti ve deu ni in alang Zhao Ming i ro in ahma in tu na ama yan chu ala byak ngai lo thu alo soi ve thunga anin chang tok viaw Dr. Yi le sister Hua te par kalpo nuaman ti le Dr. Yi chuan tuya in du thu sister Hua chu shilin sister Hua chuan dora kan valei dun do nem ni ti in som zuya ma se Dr. Yi ro in fiam ala duri thu in lo changa sister Hua po in nui hak hak chuan khoya ma kal lo tur le lo ngak reng tura ti in akal san ve ngal achetalai lo en thareng tu mi pa pakhat chuan sister Hua kal nu chuan Dr. Yi chu lo nai vatin syringe pakhat phorin damdoi omsa vekani ma se Dr. Yi be ma chuan sister Hua run lang le manin chu pa chu rang takina in sa seng zuya sister Hua chuan Dr. Yi ne na chuan engma king lo chua kan ni thu soin a hai hoto zia te a soi bor bora in ho ei tur tui tak le in tur sem sak tur thu a thlemin Dr. Yi po alo phur viaw Zhao Ming le yan te po run langin Shanghai hospital a tian kong te omna room a chuan an luta tian kong chu lo mu helin ami tuamna an la phel lo bok Zhao Ming chuan adin mun te shil ve mol molin amutui bok nen ti har lawa chwa san ri mai routine an chuak zuya kong kabula madam lin tiffin box keng ne na in tok lolin madam lin po in Zhao Ming ba ka yan te amu ve chu makati in alom ve kher mai yan chuan na aboi em wanga alo tlo lok theilo thu te soin madam lin chuan anin mu lo na la rei vak lo ma se angai thu lo soin yan chuan makati dewa madam lin po ain siam chawat yan chuan thil soi pui du anei thu soin hun anei ngem ti in adila Zhao Ming chuan madam lin thil ken chu lo lak sak vatin tian kong chu alo vil tur thu le in betura shilin madam lin chuan nuama ti cha lawa ma se anar phal si law damdo in hwan lama chuan in beturin an kal don zui tabok damdo in hwan lama yan le madam lin kal don chu madam lin chuan chong ma sakatuma ma se azam viaw nge engma soi hlei theilaw yan chuan zalen taka aduang ang soi tura ti in ain hong hle thunga madam lin po in tian kong wang chuan lom thu a soi zuya yan chuan tian kong lem jak ho chu le lo dil ve thunga a stadium sak tura no pang ho pal omna a tara du thu le chu chuan hlimna le phurna tam tak a pek thei nge be sei thu soin madam lin po alo hlim hle a zirtir tu le welfare thok ho te nen soi hawa ngai tur thu in lo chang thung yan bok chuan thil dang pakhat le cha ti in ngen na siam li Zhao Ming fairy tale ti kha a pe thei ngem ti in ngen ta topa madam lin chuan te reng mai ti lo changin yan po a hlim hle ma se Zhao Ming laka ero zebri tlat tura ngenin madam lin po chuan shathiam takin surprise atum ti a sha tho chu alo soi ve bok kalpa chuan an ti ti zela stadium a sak du chan te zo tin yan chuan ano pan lai chuan boxing khelchin thu a soya sport institution a boxing team a oma Zhao Ming po gymnastic team lama a om ve chin thu te soin tuna ero tuin nge businessman ani tak ring thayang ti in nui suka ni tin graph le file enin le lama mu theilo ama do dal tu te anom ve bok ti te soin a mela chuan a chau mel tak ze ti chu alang boka madam lin po chuan lo mu thiam thwain ati thayang ti arin tla thu in lo fui ve bok yan po chuan lom mel taka melin madam lin hne na chuan a mu hian ami nai tak anga angai thu shilin thil tam tak soi cha ka nei thu te asoya madam lin po in mi tuitling pam le lom mel taka lo melin ama po ani ve thu lo soin a chhong kwa a sha chwa tir chin thu in lo changa
yan phone chu ron ri suin beturak akal son chu madam lin chuan amel zui wangwanga ami tui chu atalek lek hial bok yan lo le le chuan nalama thil man mo thla ka om thu ron shilin madam lin po chuan kal thwai tura ti in na apoi mo thu le in en kol thatura cha in yan po chuan kanin mule va donya ti in atlan zui ta nga la madam lin chuan ril ru shom mel takin athir zui wangwang Zhao Meng le tian kong te ron lang le in tian kong chu aron harve cha boka mumanga nei thu te Zhao Meng chu shilin ram huai rong nei moi takte ram satam tak ba ka anu le pa a mu thu a shil boka Zhao Meng chuan anu le pa tia soi chuan makati vyau mai anu le pa mela sha em ni tia zo chuan a sha lo thu soin an kal san thu le mi in welfare center a an da thu te soin an hmel she lo ma se anum dan annui dan te chuan anu le pa ngei an ni thu chu a soi thei tlata engwangin nge an kal sanang ti so tin ama tian kong chuan a thatok lo wanga ni angem ti in a zota a in dem ve hle Zhao Meng ro in thataka en kol thei lo an lo wang zo kan yang tia lo ne min tian kong chuan thatakin en kol thei lo ma se ama ain en kol thei thu chu alo soi ve thung Zhao Meng chuan anu le pa te chu lo kir le ta se angai dam du angem ti in a zota tian kong chuan du te reng mai tia lo chang ve bokin an hmangai zwal pha zo ka nga ti in ngai dan chu aneya a englam zonga thil a thlir thiam tla thin chu Zhao Meng po chuan alom pha em thin ward po na a chhuat chuan madam lin chu kong kabula chera lo thu in Zhao Meng ko po chu a shelok thei lawa thil dik lo a omem ni ti a zo tin madam lin mil chu a dik lo hle ti a mu thiam theya ya nen boina an nei so kem ni ti in hlau thong hle madam lin ro in yan wanga ni lo thu so in boina chu ama ani thu a soya chap chung chuan yana mu chang chuan anu ani ti shil mai adu thu so in anu ani thu chu a soi mol mol boka Zhao Meng chuan lo wan vatin in beng dai tu le yan shil ala hun lo thu chu alo soi ve thunga